Tuirini lui kamah picnic turin kan kal a, sa te kan siam a, vawksa te arsa te kan siam a ni. A nuam khawp mai. A dai nuam a, a boruak pawh a nuam hle. Naupang te pawn nuam an ti hle bawk a ni. Tui dawn khawp mai. Hei siam dan te pawh dangdai deuhin kan ti a, changel te nen kan siam a ni vawksa chu. Zing dar riat velah khan kan chhuak a tichuan darkar chen ve vel kan tlan hnuin tuirini lui kam chu kan thleng thla a thing te kan la khawm a tikhan thuk te kan siam chawp a lui kamah a dai hlim lai takah chuanin. Kan in nghat chawt mai ni. Pumah te kan chuang a hei. Miin pum an lo siam a. Chung an lo hnutchhiah ah te chuan kan chuang a. A thuk lo va, dung a pil lo va. Chutiang velah chuanin kan cheng ve mai mai a ni. Ahh dung pil ve ang chinah phei chuan bus a ngam vak chi pawh a ni lo. Tin, naupang hruai kan nih phei chuan fimkhur a ngai a ni. Hei vawiin 2018 December ni 21 a nia. Keini chhakchhuak chhungkua chaweikhawmna kan nei dawn a, hei Tuirini ah hianin vawiinah kan tu leh pa te, kan u leh nau te nen kan han kal khawm a, lui kamah hianin ruai kan ṭheh dawn a ni. Chawhmeh chi thum kan siam a, sa chi hnih a nia, vawksa leh arsa chuan bai thak kha kan siam a ni. Hei an en ila, hei hi behliang, behlawi leh bawkbawn a ni. Sauma kan bai bai thak a ni e. Chuanin hei hi arsa ah kan kang a, bahkhawr te kan thlak bawk a ni. Tui dawn khawp mai khep khep mai a na. Hei hi hei hi vawksa a nia changel nen kan vai a ni. Vai thak tho a ni. Hei hi chaw a nia, nge chaw hi a hmin tawh ang ang kan dahna rei tawh bawk a. Hei hi Mizo chem chempui kan tih ang chi hi ni. Hei kan u leh nau kan tu leh fa te hi an en ula tih hanin kan an kal khawm a nuam an ti khawp mai naupang ho pawn hei hetiang hun awl khawvengah hianin lui dungah te khan an kal khawm a luiah te an cheng vel a nuam an ti khawp mai hei an en englo vel a nih hi. Tichuanin hnah hnah ngeiin ruai kan chhe dawn a ni helaiah lui kamah hianin hnah ngeia ruai chhe te hi a lo awm a ruai kan ti dawn nge chawhlui kan ti dawn engpawh ni se a hu ho a kan ei dawn avangin ruai kan ti ta mai a ni Khaile ei leh in te an inpeih fel tawh a nangni pawh insiam ula. Chaw ei ila chuanin helai lung chungah sawnin ruai thleng pakhat hi kan dawh thei ang a, dangdai deuhin kan theh dawn a ni. Nakinah te video te kan la lang a, dangdai deuhin kan theh dawn a nih chu a nuam dawn khawp mai khep khep a na. Kan chawhmeh siam te pawh hi hei kan makpa te pahnih hian rawn kal ve a, an siam tui dawn khawp mai khep khep mai a na. Kan makpa te hian en ve reng reng ula, hei hi Eden a nia kan makpa pakhat. Chuanin a pahnihna chu hei Usanga a nia, ani hi sipai a ni. Kei hi chu sipai ka nih leh nih loh chu ka sawi lo mai anga. Ha, chak ve tak chu ka ni. Ale, tikhanin ruai kan cheh dawn avangin kan video ah hianin kan thlalak zawng zawng hi kan ti lang thei dawn lo a, chuvang chuanin kan an duh tawk phawt ang a. Engpawh ni se, lo thlir tu te zawng zawng kha Christmas ti bai ka duh ka cheu. Chaweikhawmna hun Tuirini ah hianin kan nei a, Vawiin chu nuam khawp mai. Vawksa te, arsa te, vawksa hi changel nen hianin kan bai a, a tui dawn khep khep khawp mai. Chuanin behliang leh behlawi leh bawkbawn kan bai bawk a, saum in tui dawn khep khep khawp mai. Hei vawiinah hianin lo thlir tu te zawng zawng kha kan chhawm duh cheu a, amaherawhchu hun a chep bawk si a, insawmna hun a awm loh vangin. Lehpekah kan la sawm dawn cheu ni tih hi ka rawn hriat tir che ni. Awle, ka lawm e, Christmas chibai vek u.